Awle vawiin hi ni sawmthum July ni sawmthum a ni thla an chaw leh lawk dawn a ni kan thlam an tawng a hei a di fe ve dawn tlat vawiin chu a vawi khat hmuh na nia ruah sur em lo tur a ngai ila kan nula hmel tha a feh dawn a ni eng nge ni an sapui. Chhun hmeh tur hi rilru ah hian lang nghal a feh kalkawngah hian thil dang vak hi lang thei lo ni e chaw ei tuina tur ringawt hi ni dap kan dap thin ni lo thlawh ai mah in lo thlawh ai mah in tuthlawh khen thei nghilh a chawhmeh ken thei nghilh loh te kha awm ve thei nia a pa te thlam ah a mawi na kan la he nuam em hati kawng chu nuam em Nuam vak lo maw? He ha. Vawiin chu kan chak kan thlo zau dawn khawp mai. Fe ngai lo, fe dawn a. E u dawgi hei. U dawgi dawt sawi char char in atangin min han kal pel ve ngei a huan a. Huan a ka kal dawn an tia an kal tlang ve ngau ngau a. U rema lawm ka tum a. Min puih aw min puih chak em em tu riak riak meuh pawh puih tha ti tu kha nia min puih hi tha ti mahse kal hlei thei lo a hei a thau em mai a hei kan feh kawng hi pui lutuk ringawt mai a ni a niang tha hi hman zawh vek a ngai. An chawl vang vang la kan thlo nghal dawn nia. Khu lampang khu nia an kal chho na a ropui lutuk a ropui lutuk. Mahse vawiin chu hei khua a nuam a. Khua a nuam a. Ni sa vek viau dawn lo ang khawp mai chhum a khat vek mai a hei vanah lawm dawn khawp mai kan thlo zau ngawt ang khua an awm chuan hei vawiin chu lawm kan ruai dawn a kan unau hi hmeichhia pariat tipa pathum kan nia chuvang chuan hmeichhe bulah hian kan awm tam khawp mai a kan kan ti deuh hui tawhin ka hria Buh kang tha hian te tiang hi buh kang tha hi a nih hi indeh hlek chuan thip zek mai a ni kutah hian maw ti nuam lo ve em em mai a ni hei hi heng buh kang tha hi a nih hi tla rawh tla rawh tla rawh tla rawh tla rawh hrehawm em mai ka ti ang tih chu hei hmarcha pawh an lo lian ve tawh khawp mai hu hu vawiin chu khua nuam kan tih tawh kha. Ni a sa miah lo vawiin chu tha khawp mai. Va hnim belh belh ve. Broiler inah hman thei ang. Kan vat tha leh hi ni ringawt mai a ni helai chu he pui tak a ni hmeichhe hlang hlak han vun pui chu a zam awm rum rum mai lo le U naute mah nise hmeichhe hlang an awm chuan ṭi duk mai lo. Hei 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 ṭang ru ṭang ru ṭang ru ṭang ru ṭang ru ṭang ru an thlo zau lo palh ange ṭang ro le han ṭang sak teh u. Ani chu hmeichhe lam in a lam mai a. He ha. Mama hi rawn che ve se ka tih ve reng reng a. Ka thawmhnaw te hi va ha rawn kal chhuak leh zawng zawng si. Eia. Sai te ho hian an lawm em. Hnim belh belh em asin. A di lehkha zir that loh chuan ti hi hei hi ni mai hna tur aw. Pasal thlan fu ngai. Hei Pitei chuan a thlang fu nia. Hei an thlan fu vangin hlo an thlo a ni pawh. He hetiang hi kan tum a ni bik lo. Tlangval lai chuan kan dream bik lo. He ha. Ngaihzawn lai pawh khan tiraw. Ngaihzawn lai te kha chuan hei eng mai thawk lo ang kan tia. In awm nau awm a ni mai kan ti ve ngei a. Teuh hian a hnai lo. Ha te chu dream a nia. Hei a hnim vawiin kan thlawhna lai chu a hnim leh zual mau hnuh a lian leh zual a ni vawiin kan thlawhna lai chu thlang lampang chu awm dur tawh mai vaimim tlai te la ni bawk a bawk a. Heti zawng hian heti zawng hian ti ila sum ka la lut ang mi sum tur hi ka en en ziak bo teng tih lam a ni lo a hahdam em em mai a ni mau bul hi engtin nge ka kar thei ang helai hi engtin nge ti hian chek ila a bul a kar thei ang em tih vel bak hi kan ngaihtuah lo reng reng ar khel hi peih ila peih a va har ve tih vel kha a ni mai. Hei hmarcha a nia. Hei ha. Chawl ang ule. Kan chawl dawn. Thla nghal hmak ro. Changel. Changel hi tam a mahse changel pa to duh lo khawp mai kumin chu changel pa engmaw dahna hre lo mi kha kha hei tum tel thiam em kha a pawi lo tikhan dah tur hre dahna tur hre lo mi dah tawp rawh tikhan mau bulah khan aw tikhan Hmarcha chu no tha khawp mai changel bulah hian hmarcha an tha duh khawp mai a kung pawh a lian tawh lutuk ringawt hmarcha hnah bei te hi tui em em mai a ni in lo hre ve em hmarcha hnah bei te hi tui em em mai a ni chawfun chawfun hnah a la nghal chawfun te hi e Kan la sim hmel si lo va, kan la bansan dawn der mai si lo a, chawfun hnah te hi a hlu em a hlu em em mai a ni. Tiang a fel thak a tel tur hi. Ak nghal daih rawh, i te ak tho lawm. Ka hetah kan eng lo tawh dawn lo hmu. Le 12 a pel tawh bei chhuak zu kal ro le bei chhuang tur kha kal tawh ro le 12 leh 20 12 leh tih a ni chhuang ru Tar 12 leh minute 20 vel nia bei chhuang kal tawh dawn ni. Umm a rawn kal nghal ni mai. Adi pawh chak pat bat khawp mai. He khai pasal nei tlak a ni ve ta. Tikha chuan a pasal tur te a lo nei zau zau kha ni mai. Aw te khu bei chhuang kal tawh a bei chhuan chhung tlem azawng kan lo thlo leng a vawiin chu ni sa lo an ti tawh a marawh chu thosi tam ve thung a ni ni satin buaithlak em em a sa em em in an bung thei lo va ni a dul lah in thosi tam leh em em a buaithlak khawp mai thingtlang hnathawh hi chu nuam reng reng hi a awm lo nuam kan han ti ve pawh hi. A hreawm ve zel tho ni. Amaherawh chu zia nisa ai chuan a zia hrim hrim. Thosi erawh chu zial kan zu a reh mai zel a. Tang leh sak deuh le. Tang leh sak ru tang leh sak ru. Nu ho kha 12 leh li riat. Chafa ka hun chho a kan chhuk thlang kan hahdam ang a. Chaw kan fak tawh ang. U Dawngi. A rawn feh a kan thlo zau hem hem e khutah khu a lang tawp atang khuan a ni hlen chho thui veng veng khawp mai dawng hi Korea lama awm lai chuan dawng u ki nia Mizoram a rawn chhuk a dawng in lo ti daih chak khawp mai teng teng mai na mi rawn pui hlauh mai a hnung lama sabar an tiang deuh a ni vawiin chu. Rin loh lutuk takin in lamah min an thawi vel a, hreh tum lo ang deuh an kal vel a, kan hriat lohin a rawn kal leh tho sia, min surprise khawp mai vawiin chu. Mai an bei ei chak thlen hlim atangin chaw ei tawh ka ti tawh a nia. Thlen hlim atangin chaw ei tawh ka ti tawh a nia. Darkar hnih vel an nghah tir leh a, inghah ril ṭam tir leh a, ṭam tawh viau tur a ngai ang. Chhun chaw, chaw chhun, chaw chhun kan ei dawn a ni. Hei thlai rah, thlai rah thlak tur awm nial tawh a, hmarcha hring erawh la awm rih lo va. Hei mai an tui. Ah tui hei rawt a rawt thak tui em em mai dawn ni hei hi an sapui an sapui hring hmeh hi tui em em mai ni Khawngaih ta tui. Berul kan maih leh ang. An sapui hel. Udawng pawhin sawng bawl nasa khawp mai. Tui dawn keih keih em asin. Tui dawn Biak a hre tawh lo, tawng a hre tawh lo. Tui khawp ang. An udawng i. Mai an phut chhuak ta nge nge a. Heti changkang deuh ah pawh awm se tiang hi awm se ka thlang hrim. Thailand ai kal pawh khanin i ei chak a ni lo mi. Chaw kan ei pui changkang dun. Singapore nula ni thin leh Thailand nula ni thin chaw kan eipui a ni. Changkhan thlak lo mi. A thi thun a ni mai a. Um thi thun a ni mai. A tui lam tui kha lawk hman hna ka nei lawk na. Nu sam chok na mi lo lak ve. Sam chok na enga ta man. Chang khang na an na me. Chu cha cha cha. Chu cha. Mai an bei hmu kha lutuk a rama mai an bei a vai khat hmun a nia tih hi kumin ah Udawngi pawh kan lo a kumin ah vai khat chawh in a tui lo thei lo a ni kan hi kan hi sap ni hi a hi a Mai an bai ei turin min it nge hnathawk turin min it pawh ka hrethiam tawh lo. Mai an bei hi rawn ei ve ngei se kan duh a. Tul lai hian. Tul lai tak hian mai an bei rawn ei se la kan duh a ni. Laipawng laipawng pawk nawlh khawp khan ei teuh. Chawi khama vir muai muai nga tlu tawp ang tih chu hlawm khawp mai. Tui ve em bawk a ni e chhun a mai an bei han ei a buh chang rum nen chawhma lamin hna an thawk ha bawk nen chaw ei hi tui duh em em mai ni hei bak hei bak hi awm chuang lo re re umm ei zo vek rawh aw. Chafa kham mipa awm chhun tih takah hei an tuthlawh zawng zawng a tah hriam sak vek tawh a hei tuthlawh khan tah hriam sak vek tawh bawk a mipa awm chhun chuan an tah sak thin a ni an lawm rawih te hang te kha kan insiam tawh ang thawmhnaw pho pawh a ro tawh ang. Let pheng phung mai ni in chaw ei kham chu ready steady go A lum lutuk a lum lutuk a uap churh mai hei baibing te pawh kha ka maw a lian asin teng teng vein a hei mazil lian tha peng peng khawp mai u dawngin a sam chhuak a vat a vat chhuak hual rawh tikhan Eee a hmin thei nih chuan tha taka a hmin thei nih chuan hlawk khawp ang tui hmeih hmeih khawp ang mazil hi ka thlai duh ber a ni kei tui dawn hmeih hmeih lutuk umm a lum lo nan tik em em mai ni helai vel hi maw pui tak a ni a han hla ropui mai sia thlam atangin en zauh zauh ngai dawn ni kar leh lam kar leh tawp lampang chu maw. Awi bawk sia lai te phei chu pui tak a ni pui tak tel hmiah hmiah mai a ni mau hnuh te mai mai te chu e tel bung hneh sawh rur a lum lovang lum lovang. He khaia belh belh mai a tang rawh u ka tel ve na chi ni tlat lo kha chu hmeichhe ho thlawh chi he uluk lui khan umm chat chat mai a he khai mau hnuh te chu umm mahse mau hnuh an tih hian a fai duak zel a hei hnim hnim dang hian a pawlh tam lutuk lo va mau hnuh han chet thlawt a a ai tam a hnuai an lo awm hi chuan thinrim thlak thin a ni vawmkur tih te dawng tih te japan hlo tlang sam tih vel te hi hei vaihlen hlo tih te a awm lo va mau hnuh hi ni mai a a bak hi chu hei ehh khawm hma tiak tih te a ni mai a lo har a awm lo hlauh a kumin chu kan van nei khawp mai umm utawka jacket te utawka jacket te a awm a umm laiking hero tih te an thuriam te pawh a awm zauh zauh a ni umm kan hlo thlawh hi. Kan bang ta ban a hun ta umm tihian ahh chawhmeh ilo hawn tur ang ang te an dap anga an haw thei tawh ang a di chau em e chau tak a ni a vawi khat feh na nia chau tur a ngei a ni udawng hi naktuk a rawn tih leh hram peih chuan kan zo tawh dawn a ni mama mama rin thanin kan bang hmiah mai naktuk. Saw te enge an tam mi? He va tam ve. Ti zawng kha mi. Mahual ka in hmu leh ta. Khawnge i feh a? Khawnge lo a. Khawnge lo a. E. A nuam em? Aw nuam e. E, i inbual tawh ami? Lo hawi teh le. Ka lawm e tiraw. Ka lawm e. I maw? Hlo thlawh hlo thlawh chi hrang hrang kha rawn sawi ten tia han sawi teh le. Rawn hawi la. Rawn hawi la. Hnuhpui atang khan. E hnuhpui hnuhhram. Aw. A cheng cheng. A cheng cheng a ni nghal ngawt lo. Hnuhhram zawh. A thual. Aw a thual. A cheng cheng. A cheng cheng a ni lo. E thial aw. Aw a thial. Chumi zawh chu a thial zawi nge? Cheng cheng. Aw cheng cheng a cheng cheng zawh. Mai mai. Aw mai mai a van hre tak e aw lo thlawh dan chi hrang hrang. Aw hawi rawh mi an hmu chak che lawm lo hawi rawh hei tengte reh kha ti lang la. Hmel tha ania ka unaupa duat lai ni hi. I sam kha mai hun tawh ni kha tiraw. Hmm. Pare manga ti ngei fe a enge i ti a. I tan te tawh dawn mi? Ah thlawh tur lawm lovang. Eh hei tu an tam nge pangei te mi? Eh va tam ve hei pawh. La zo lo. Naktuk ah hian kan zo phak emaw. Bye bye rawh le. Hmm. Parem bye bye ve rawh. Aw parem pawh a lang dawn. Hmm kawngpui kan thleng thla leh ta. Eh an tam chu a va tam ve rit khawp ang. Chuan te hi inzam an bawr ve nge niang. Eh hei a sangkhat sawmnga eh a then chuan sanghnih dawn te sangkhat hi chuan hral deuh tlangpuiin sangkhat mahni chu hlawk lutuk ringawt a ni mahni hna thawk pahin hei tlaiah lai mai hian thlai an rawn la dawn a tin an lo chang a ni hekhei u sangte te pateima hi chu an hlawk zel thlai an theh thiak thei bawk a ni chu helai hian tel a lo awm a eh u sangte hetiang tel khat hi zat man nge kha sawm panga in te rawng an pek sawm panga in tiang tel khat hi an pe a ni kg a tling tep ang. Kg khat a tling tep ang a tling loh pawn a tling teuh ngawt ang tih vel chu a ni sawm panga in helai ah a hmunah an lo hralh a Aizawl ah an phur thla thin a ni umm khu lamah an en thla leh ang beta nang mai mi feh a e nga tinge i nu a chhuk thla ve a mi e. Umm kumin lo chu hla a ten motor hi service a pick up a service a helai kan lo thleng kal hian cheng sawmhnih in kal lamah haw lamah sawmhnih sawmli nih chu nitin sawmli an seng anih chu umm hallelujah tiraw umm kumin chu feh kawng han kal duah duah ang te khan awm lem lo a ni chuan chu ke a kalna chi ni lova ram. Riah tawp kha a fin thlap ber a ram riak lo lang kan awm a nih chuan hei motor hi lang hi engemaw zat an awm bawk a chuvang chuan motor hi service a hei lo hi pakhat a awm bawk a chu chu feh kawng kal diah diah ang kha kan awm lo a ni lo sul haw ang chi kha kumin chu awm tak tak thei lo a ni. Eee heta pawh hi thlai phur a rawn kal ni aw hei a lawmawm lutuk englo mi an tawng a mi phurh aii a chapal man tur a nih chu phurh umm he pu singa pawh a rawn phur thla hnem e e e hei an tawng a phur ve a ni aw. An tam a phur ve tlat a va han fel tak em ka chapal man tur a ti a chapal man tur a phur thla ve a nih hi hmm chapal man tur phur ve tlat a va han lawm a va han fel tak em aw chapal nalh deuh lo lei sak reuh aw sa mawi heng te pawh an tam hei hi tel sawmthum a nih hi. Hetah hei Pasing engzah man bawr vek nge tha lang Sangkhat man tling em Sanghnih man vel ning a e khai aw nangni zawng an tam point ngah a thawk point thawk rim he an ni chu sanghnih an hlawh leh dawn der aw hmel tha a nia Sangmawi kan school kalpui a ni hei Zothan Army nula senior e nula senior kha lo hawi teh nula senior a nih hi am ami umm tihian feh kawnga feh kawnga kal dum dum kha a awm lem lova tun kumin chu pu samuan pu samua hlawkna tur vek a nia sam vial to chhawng a nia driver khu an sar a nih khu. A fel a nia ni hi kal tang tang a lang te phur thin a tikhan ah lang te hian tikhan chuan man te khan an pe ve thlei thlei thin bawk a hei ai tam hi la phur dawn a ni khu lamah. Zo siam hral dawn mi thlai khawi nge hral tur bag ni khi mi bag ni khi mi e e an tam hi tu ta nge e sangkhat man bawr vel chu in dawn ni maw e hlawk dawn hle mai. Heng laiah kan hralh tlawm siah khu lam an lo lei to thin siah buai thlak khawp mai hei hi a kawm te hi chuan siam cheng thum tawh a cheng thum ania kawm te hi pakhat cheng thum aw kawm pangai chu heta hi hei maw e hei sawmruk e zahnih leh sawmhnih hei kawm lian cheng ngaiin pakhat cheng ngaiin heng laiah kan pe a khu lamah Aizawl lamah engzat enge in lo lei kha i rawn comment dawn nia hei zawn siama. Te khitah an lo awm a sang em em mai a hahthlak em em mai a phur thlakna te hi khit atangin an rawn phur thla a nia kan khaw tlangval hi kan lo la ve hrim hrim ang e lawma te lawma hi hmeltha a nia tlangval hmeltha umm Ramchansanga i hral ve dawn mi e fang hmai zat enge i hral dawn. Chenga maw hei e khai a a tha dawn ve chenga man fanghma pakhat chenga in a hral dawn a Pazawl lo lang ve rawh nangmah mi thlai la dawn e vawiin chu thlai tam vak dawn lo ni maw thlai la hi An tam vak dawn lo ni hi vawiin chu. Hei fanghma tui dawn lutuk tui dawn lutuk. Fanghma hi chenga chenga vek a nia fanghma hi. Ken tawng ni. In nangmah mi? E. Vawiin tlai chu thlai thlai la an tam viau dawn lo ang khawp mai. A chhan chu hlo thlawh hlo thlawh tul em mai bawk a chu bakah tlemin a ret a lo tlawm hret bawk a an tam hi kg khat dawn kg khat bawr vel ai kg khat tling lo deuh mai thei tiang vel 15 a ni a fanghma hi chenga veimim a kawm lian cheng a kawm te cheng thum a nih vang hian thlai hi a tlawm hret a heng lai chuan la tlawm hret avangin an la tha an la la tha duh viau lova a buaithlak a ni amaherawh chu hetia hralhna lo awm hi kan tan chuan a hlu em em mai a ni hralhna lo awm hi maw pazual te ho an tlawm ngai thei a la hram hram a. Kut hnathawk tute kan nitin kan chi seh kan leina tur an lo la ve hram hram a lawmawm khawp mai. Ka pawr ve a fe haw fe haw. Hei fe haw kal diah diah ang kha a awm ve thei lo a ni hei fe haw runpui chu a ni mai lang hi an tam over lo va hei motor pakhat ah trip khat an haw tawh a hei trip hnuhnung zawk fe haw in haw dawn lo mi nang ni ka riak dawn nia. Aw nge. Aw aw a tang khawp mai. Aw aw 40 nih chu. Ka lo hlep thin ang. 30 tih lo ziak la.